kumsom ni pangali ka upa Benilin akui noi hi Philippines rama piang le seilian ni in a mel a thatve ema wang hian alar hle a ama iro chom in ngai tlom tak ani thung a unaw nu sela inen po anin hmangain anin ngai na don hle a shela ichon Beni hian du lautu emo hotu anei om asangai reng lauti in asoi hiala tin Benilin hian zerna lam angai pui mo hle a sang tak azer theinan a unaw nu shela I hian a thei anga chanpui rengin anpa Benedicto apo in Beni chu azerzel thei adu sakle boka an chung kwa chuan tluang taka Beni a graduate thei chu du berin nun nuam taka anun thei nan le alo ho sakwe thei nan an du sakle ani chuti rwal chuan Beni hi meiche fingle thiam thei tak ni in a filin a hmel tha em boka hetiang khopa a chungten an ngai sak ang bok hian ani po hian angai to ve thei hle a anaw mi pa in an skula ti do da ato chang te in a chan fo thin ni in an soibok ti chuan kumsang ni som panga khan British papa khat nen dating website ta in tongin a hming chu Lexington Burka ania reilautia in ngai zong chawin Philippines rama Lexa awazin nu chuan in nei Israel ta ngal mai in July ni somni pariat kumsang ni som pariat khan hlim takin ani nei ta a thakhat nu loka an foma saber Jelika I ron piangin Jelika I pian chamma sabira chuan London a an pema Benilin tan po Philippines avoi khat chho sanani in UK a chuan mahun eng tak anei aring hle a thei top chho a na thok ve in a tho chho chu a chung te po awathon ve fowa ama iro chu kumsang ni somni kum top lampanga khan a pasal Lexington ne na anin kara khia omchan ta tlat mai in hauna le in ti thiam lo na piang chanin annu panon chu aboi tela chunga wang chuan anin kar adai fel ma chu mundanga omna tur Beni chuan zongin Bristol atanga kilometer nga vela Kingswood an ti oma chuta chuan wan ei thlak takin in lo tur tlom te in a hmuta hlau maya chu ina cheng ve dang te po chu nu thloi de hlir an lo ni le ngal nen Beni chuan chen ti siamin chung nu thloi ve thau te chuan Beni chu sumlama te po an chan puina sat mai ba ka anin ngei tlang hlom hle a heti lai hian Beni te nu pa borak chu thalo hle ma se Jelika e chu an la hmangai ton hle a in kol chok turin rem te po an rat nge ama iro chu kumsang ni somni pakhat February thatop lama Lexington a chuan Beni chu abitlang theita reng lo maya chu mai ba ka a text message po chan let na adong lo boka Beni thona atang po a Lexa chuan khol dongin Beni omna chin an ron zot ve aloni hetia anupui abote thu chu ami zianen ain mel lo hle ria in angai to tan ta hle maya atopa chuan police te hna anupui le afano Jelika I bodan chungchang chu awathlen ta ani ti chuan March ni khata mi bo pathum police chuan zon tur nein bo ve pakhat hi a hming le ni na tarlan ani lawa a then chuan Beni famasa au pa ber me cheno pang kumsari mi ani thote soin a then chuan Beni tunu anti thung ama iro chu engti kong zong po a ani na thupsak angai awangin hetatang hi chuan jendo iti in kansoi maidon nia ti chuan avon le Somerset police chuan chuina kalpui vatin reilote a hnu chuitur an hmu chuak ngal ta hlau maya Beni te nu fa mo anni hnunon ber lai vel chuan kar pakhat chu Gloucestershire lama tlanin alo hmutu te chuan chu kara chuan nu pakhat le nau pang pahni an chuan tel tho an soya tin kar chu let le in Scotland ramri omna lam apan le ngala heta hian CCTV thalaka tang chuan chu kar chu a hmu thei hlo boka khe chui mek tu te chuan Scottish police lam wa be popin kar chu anei tu zon chho sak torin an puina an vadi le a chu kar chu mi pakhat Andrew ini samhinga in register ni in Andrew chuan Dundee atangin Gloucestershire Benili ni te lam turin akal ni nge in alangta ani heti mek lai hian Philippines le UK ram hun bikal dan hi in anglo hle ma se Benili ni le a unaw nu shela ite chuan in biak na hun an nei theizel thina hetia
Benny te nu fa an bo ma shet po hian an na in befo ti hriat ni in February ni som pariat ni lai tho tana Benny le Sheila i chu video call mangin anin bia a anin biak lai chuan Andrew kara Scotland ram lampana chuang mekin Sheila i chuan Andrew chu tilang turin atia heta hian Benny po chuan atilang ve maya chuta Sheila in kar chung vela bek lian engma a hmulo awangin rei an thang tura angai ta bik lawa ama iro chu Scotland an thlen hnu ni hni hnu vela Sheila i chu angai a thalo tlat mai a chan po Benny chuan a text message te chu aron changlet mi alawa February ni somhnia Sheila i chuan Andrew chu text message manga wa bia in chuta chuan chibai kapu enge ka unaw nu chunga khan thengle ti in avathona ma se atu ka chana dong chawin Andrew chuan har sana te naw kan to ka soidon chuan athuilu tukang apoimo ber chu I unaw nu chu engtin ma a omlawa chu wangin lungai du so ti in aron changta a ma se Sheila I chuan a ring lo hle thung enge ka unaw nu chunga chuan thleng khonga in milo shilte ti in avabenon le a chuta chuan Andrew chuan indate na website pakhata tanga anin ton thole ataka in mu anrem ti dun vel tho aron Sheila I chuan tuna khonge a omtia wasot le in ani chuan Glasgow a om thote Benny in a chanchin chiang taka a shil lo thole pasal nei lai ani ti a hriat na alare lo thote aron shila hengba ka hian Benny chu dating website a aton thomi padang bula a om to thole a pasal hlui lekzin tona atlan chia san tho asoya heta hian leksa chuan Jelika I chu chan atum lui tlata chuwang chuan Benny chuan atlan chiat puya tin Benny chu a phone pai bo tura ati thote shilin a chan po police ten anron zon mu theilo na na ti ni in asoi boka ma se Sheila I chuan Benny chu biak angen lui tlat maya ama iro chu Andrew chuan a omna thara a inrem fel huna ama Benny ngein aron biak tur tho ashilta a ama iro chu nili hnuwa Andrew chuan Sheila I chu ron bele in Benny chu abial pathar nen himdam taka anom tho aron shila chu mai ba ka in be chun chom to lo torin le anin biak na po delete vek tura shilin hei hi police in Benny anron zui lo nan ti torin ashil bok ani ma se Sheila I chuan Benny adam nge ni ti asya theinan Andrew hne na chuan video la a ron thon tura ngen le in Andrew chuan aron thon nge ya ama iro chu Sheila I chuan chu video chu a hlui to ti ashe thei ngala chumi hnu chuan wabele ma se Andrew chuan chana aron peto lawa ti chuan March ninga tlaidar thum le mini somhnia police te wakalin chu address chu an kar chhoi mek omna ani ba ka kumsom ngami Andrew ini sa in ani a anwa thlen no chuan police te chuan kongka kikin Andrew chuan zim te hian aron honga heta hian police ten thil an han soi pui deuh hnu po in kongka chu ala hong thadu chuang me lawa chuta Andrew chuan ain khung shan lai nia in soin afanu in bol zau che apo kor halawa ala om tho asoya ma se police pakhat chuan Jane do I chu kongkhar kara changa wa mu in an ngai a thalo ta hle maya Benny te nu fa ero mu tur an om lo thung a topa police ten an ti luita ka chuan in chunga chuan an luta a maktak main chauka le dining room lai vel chu siam that hlim hlol ni in stepa le chhuata te chuan bungbel alo le terem rum boka living room a Jane do I chu cartoon ena lo thu in police ten an han biak deuh hnu chuan Andrew chu apadik tak ani lo thole engti kongzong ma a in lei china an nei lo tho an shetatlat mai heta hian Andrew chu thil om dan zo fia ngal ni in ani chuan Benny te nu fa chu Glasgow a shwai thole chuta chuan mi papakhat nen an kalbo tho asoya ma se chumi hnuwa ala hmu le mi alo tho asoi boka ama iro chu athil soi chu police chuan an oi lo hle a chuwang chuan a ai thuk zoka chuile ngalin a topa Andrew chu ain puang tange nge ani heta ain puan a athil soi hian police te thin ati thong hle mai Andrew chuan Benny chu ka thatalom chhot hnuaya hian om
kanin hawa ka thatta ani kha atitamaya jelikai omna an han zole chuan naute a enkol theilo thole atra charchar awanga anu bula a phum tel tho asoita boka chutia ain puanara thlak tak asoino chuan anju chu police station a shwai ngal ani a jaindo ipo mun him lampan puini in hliam ani le nei lote enfia vek ani ngal boka ti chuan atuk mars ni ruka anju chu benili ni le afano jelika ite tha thu boy sem sakni in chumi hnu chuan beni te nu farwang chu anjong le ngala he tol tha nara thlak tak hian chin avenue cheng ti beng po athleng ve hiala chen khat phei chuan pangpar te ronda in anlaina chia anron telang hiala hetia ruang lak chhuwa tuma an be mek la hian thil thendan an sha the chon chon chu zom khomin benili ni chuan ngai zong zonna website pakhat Philippines ami Filipino kiupita ngai zong tur azonga chuta chuan kumsom ngami anju ini sanen hian in tongin atira chuan an ti ti chu anni tin nun mandan lampang ani nge nge a ma se are de hnu chuan anru chuan a hur her zongin a bichawa ma se beni eroin adu lo hle maya ama ero chu anru chuan na thadeu apek tur tho thlemin in mu arot le a chu beni chuan remti in bristola in mu antumta aloni chuti lai chuan covid-19 hlwar lai ani awangin anru chu thlona le relin akal theilawa ama karin kilometer zanga vil zeta hla tlanin kings uta anin muta a anru chuan hotel omna tur azong muzau mai lawa kara ariak mai tur chu akhongai boxi nen beni chuan scotland kalmai chu remti in anru in lampan chuan ankalta ani kalkonga chuan beni chuan thlati po lanwalin thlaka chuan anru po alang nge nge a ti chuan February ni somni pathuma anru chuan hardware dora stone dust le cement aleiti CCTV atang chuan a hmu theya March ni roka police chuan forensic team tele mithiam sang anthropologist te archaeologist le geologist te kovin heta hian anruan ruang a phumna chu adik ngeyem ti fiatorin an ko khom hloma kar ni zet an lai hnuwa anru chuan dot a soilo ti fin fia thein leya changa fit thuma thuka benili ni le jelikai te ruang chu March ni som pakwa khan an lai chuak tange nge a chuti lai chuan Philippines lama shela I chuan benili ni pasal leksa hne na changa khol dongin athil shia chu shela I chuan oi theilo a unau nu te nu fa a chan ve ve ti a shia chuan anu le pa ti chu shil a hu phur hle maya chu thil rap thlak tak chuan shela I chu a thong tak zeta zana po mu theilavin beni chu biak atum ngat thin ani ti chuan police den anju ini sa chungchang le ahmalam hun chu an chui le a anju chu software developer ni in kumsang khazakwa somsari khan Germany alo pianga Derby atangin Dundee Scotland kumsom ni pali ani in a insona University akal zo hnuwa DMA design tinen thokhovin video games asiam china annuwa Japan nula nen inein Japana anu poile afate pathum nen chuan anom horen rona ma se kumsang ni som pakwa khan in thenin UK a aliat lia chumi hnu chuan dating website somthum palia zet a omti hmu chwa anita a ma se technical lama mifing anti angkha ani awangin adu tak muchat theiturin manrua asiama chu manro mang chuan nu thloi fanei to chumi dating website mangve te chu zong chuak wat thein chuta tang chuan beni chu adu thu sam tak ani ti ron langin abizui ta ngal aloni chutia benili ni le jelikai te ruang lak chho ani ta ka chuan postmortem tora forensic lama thon le ani a chuta chuan thudik rap thlak tak chu mu chhuani in beni chuan alu a hliam na satak atwar ti alanga chu mai ba ka ako chunga thi sen tlengin a oma vi ani boka heta anrin dan chuan February ni somni pathum khan tha ani ringin chumini vek chuan anru chu hardware dora alut lai mu ani a chuta chuan benili ni phumna tur manruwa aleiti CCTV atangin asia theibok ti chuan constable Paul Hardy chuan
Andrew chu zona zotin Benny chu ni engza nge a phum ti in a zota Andrew chuan cholkar topa hun mandun an tum thu asoya ama iro chu Benny chuan midang phone manga abiak reng thole chumi awanga anin ti thiam lo thote Monday emo Tuesday emo a phum thu soin concrete swat ti chetura hun a manwal thu asoi boka ama iro chu Andrew chuan Benny tha chu atum lok thil ani lo thole mani in venana thata ani thu asoi tin anin haulaya Benny a thinrim thut thole chemte manga aron pan thut awanga thatta chau ni in asoi bok ama iro chu chung athil soite chu CCTV atang chuan dot ani ti an che thei thung hardware dora tubo aleilai chu chiang taka mu theini in chumini chu Benny atha ma shet ani a atira Andrew chuan mani in venana thatta angin in soima se annuwa athu soi chu tidanglam le in tol thatura moltu anei thole atha lai asia chen to lo thu asoile thung ani ti chuan Benny thi dan dik tak police ten anrin thiam dan ber chuan February ni somni pathum jinga Benny in chauka a eitur asiam lai chu Andrew chuan atubo lei chuan alua wa chu pop popin voinga vel a chutnuwa office atangin chemsei pui mai ini san samurai ati mai chu wala in Benny oma chuan avita popa chumi hnu chuan tubo hmang chuan a chulia chungzong zong chu kumsari mi lek jendo imit hmuwa a thlengvek nia rin ani a chumi hnuwa Benny ruang chu plastic bag duma khungin chauka chhuat hnuaya chuan a phum ta a Benny li ni thi hnu ni thumbel chung chu Andrew chuan voi engemaw zat jelikai chu pong swalin nasa takin a khoi khemni tura rin ani a akale a ngong nem betin a that anga jelikai ruang po chu beka khungin anu bula a phum tel vele ta ngal ni in an ngai bok tin Andrew DNA chu jelikai a hmoni in jelikai le Andrew te DNA omve ve na condom chu bolho boma hmu chwa ani a chung thilten om tak tak ati hnu chuan jendo I chu do shelin Benny te nu fa chu damdo ina anom thole chumi awanga anbula om theilo thote ashil ani ti chuan Andrew interview tu officer te chuan Andrew chuan athilti rap thlak taka in chherna engma ani lo thole mani in khongai na a akha thu an soya chumi hnuwa officer te chuan jendo I chu komvele in ani chuan ni somni pathuma khan Andrew chuan tubo uri email de mangin Benny li ni luwa awak wak thole police kau atum thote asoya ma se a theingang lo tho asoibok hengba ka hian jelika I tha ani lai khan anin bi rok siaka ma se Andrew an bol ina jelika I chu lu pui dein wachan atum thote po police ne na hian asoya chu mai ba ka Andrew bula a om chung chuan pong swal voi engemu za tokin kutkolte abun tirba ka asoi sana sa theile a tin Andrew chuan bana a kut phor betin chho a phal saklawa chho angen pu in a phal saklo bur mai ani ama iro chu mars ninga a Andrew a thu an zo fiana chuan jendo ilaka engthilten omma ati lo thu asoi na sa hle a ma se annuwa DNA te satang chuan dot asoi ti achang hle thung Andrew DNA chu jendo I korle kutkola te mu tur omin jendo I chuan chlamydia a positive a chu Andrew po hian chlamydia hi anei ve bok ti chuan Andrew ini sa chu January ni somthum pakhat kumin kumsa ni somni pathum khan ko ta chung thu rel chan ni in chuta jat chu load baketa ania Andrew chuan Benny li ni le jelika ite chu athati apoma ma se mani in venana ti chau ani thosoin atang ro hle a thudik thopa an pu na po chu pomdu lavin jendo ilaka ache dan an tarlan te po chu apom du mi alawa ma se kota ain lan ni thomni ya athu soi chu tidanglam le in chuta chuan Andrew chuan Benny chu anopui hluile reilote akopui a then tak nen an hmel hmang le pian hmang ain an ema wanga thinrim ta thut ani thosoin chumi a then tak chuan ana thei angbera a then thute text message manga aban thute asoya chuba ka anupui hluipo in she om taka asiam thosoin
an fa te po pakhat ma a chan ve lo awanga a huat le thu le chung huat na zong zong in tel khom awanga voile khata a be tak thut tho a soibok ani hengba ka hian Andrew a chuan anuna khatiang khopa a thinrim kha ala hriat ngai lo thu soin tha ero atum loksa ani lo thu asoya ama ero chu Andrew hian mi a thu hnuaya da nuam ati ti a hriat hle a in puan na a soi pakhata chuan a kopuin asam omdan a thlak chu adu lawa a hau shep thu asoya voi khat phe chu ati sa chak na ti zia om turin electric wire manga ami patna la ka tum tho asoibok tin voi engemaw zat athu soilai chuan a tapa hei wang hian rilru lama boina ane le nei lo en fia turin psychiatrist te po panpui ani a psychiatrist Dr. Gordon Cowan chuan Andrew thil soi chu a in pol noi thole adik ber ero hriat a har thu soin thil thlendan a soi chu atira man in venana ti ani thote a hnuwa a soile zeldana ero o in titura ati lui thu a soile a tin hengba ka hian Dr. Cowan a chuan Andrew chu Crohn's disease a vei thu soin hemi awanga kumsang ni somni pakhat kumtir lampang khan damdoi ina enkol ani thole a hnuwa steroid damdoi e tura chu ani thu asoya heta hian Andrew lawyer chuan hemi steroid awang hian a thut nein tual athat ani thei mai angem ti in Dr. Cowan chu azota ma se ani chuan steroid wang chu ni se pa ngai taka ani tin hun a man thei don lo thu soin tubo tele thil dang dang a leite chu steroid na da nei tan chuan thil thei lo top ni in a soi thung ani Andrew ini sa chung thu rel ani laya thin ti chong tu ber chu jendo I ankom na video chu ani a ma se ini sa chuan jendo I soi then khate chu dot ani thole nau pang thu soi mai mai ani thuin atang ve tlata ti chuan Andrew chung thu an rela tanga ninga na a ko chuan thutluk na asiam ta a rong taka benili ni le zilika I atha awanga thiam lo chantir ni in jendo I apong swale asoi sakna sat awangin thiam lo chantir ani boka ti chuan ko chuan Andrew ini sa chu dam chunga lung in tang tura achung thu rel sakin nung chang that awanga chua theina po apilawa ti chuan benili ni lama tang te chu Andrew chung thu an rel saka chuan an lung oi hle a phu an ti in ti hlum na dan aum lo ta ero chu van nei an ti hle bok tin Philippines lama benili ni le afanu sun mek tu shela ile achung te tan po thulom om tling hialin shela I chuan Andrew anga mirap thak le ten om hi an om thei arin ngai lo thole a u naw nu chunga thil thleng chu rap thak ati tak zeta hei wang hian Andrew ini sa chu UK a mai ni lo ramdanga te po poi khoina anei anring hiala chu wang chuan Japan rama police te wa be popin achung chang chu anwasila ma se tun thlengin apoi khoina dang hmu chwa alani le lo thong ani